Raymond chuan kar chu ti nunga malampan chuan kan tlan chuak ta a thui po tan lawin ading le ngala motor atang chuan a chuk zui ngala ke chu cha chang lawin motor chunga chuan kala thu renga nu chuina hau tak ziak tu sangte ren thlei bung rukna hi bung top na ber tur ani le toni tite wala lo chuak vela thlasanga om lo ania nui tu tut chungin Raymond chuan ron tia ngoi rengin kar chu ka honga dim lo zet hian ka khar le thaka ka chazia chungai poimo lo ti hriat zet hian Raymond chuan nula soi ang ngei khan kim te te nen an thu tho na nia soilai chu khulai khu nia thlang deuh nim buk zinga khuan ka thua mi pakhat ron chuk thla om ngei ti ka hriat awangin uluk em in ka thli renga ron kalpa po kha film khur khop mai tual thana thlena tanga nianga mazat liam nu a po nu ma la lang thei engma thup tur chu nei ni ngei karinga ma se athil zon chu humai lo ni ti hriat takin a phone in a en kual vak vaka chu tianga en kual lai chuan inrin man mi loin ka phone ron ri thuta rang takin atlan cheta a ma se hei hi thlau thunga ti pa in Raymond chuan bandana hring hi ron phor chuaka chu bandana ka mu rual chuan ka meng ko ka bandana hringa chuan RC kilruk nei lem te tak te te om that boka hetiang ang chi bandana hi khoi mun emo ka mu to tlatani ni e ka mu to chiang ani khoya nge kha Millennium Center kota mi pakhat ka mu kha kha pa nge kha na ni hetiang bandana hi nei ake kor nungip te a ka a bandana khan RC kilruk nei chuang nge nge ni kha hetiang ang bandana hi ka mu to ka ti ngala Raymond chuan I mu to mo khoya alo ti vata Millennium Center anula kan pa mu ni khan hotel lamai han kal hlan khan ania chuan MC chung lama tang khan ron chuaka chuan khatiang ang bandana khaip te a ka tin kalo chang ve vata ngoite khamini khan mei chetual thana chungchang min hril tu tur nia in soinen kanin biak khan Millennium Center kota min mu thu soi nilom ni om zia chu kha pai mu ngei khami sual tual that tu chu ni chuan chiang takina mu chati na nia khoidanga ma akal lawang nula dora khan ama mutura kan kal le kal lo hriat tumina kalan chiang mai eng ang mel pu nge ni I muem ti in Raymond chuan min zota a mel chu ka mulo ma se a pian chuma sanga pian nen khana in ang khop mai chuna veilam a mang thiam zo ka ni ti ka hre thei bok kalau ti ve vata thalu tuk kan phata Raymond chuan ati hluaya tumo kan pha ka kalau ti le the ho a ka zo na chungai poimo lo zet hian kan misual chu tlan man mo hle ani mo kongpuya hian a tolani hi phekho ka chuat buang emo a engemo bunani hi ti pa in metal rota tol thluk na nu ma chu motor headlight enga chuan thu chung meu hian a bia Raymond a bok chuan karin dan chuan tunlai tlangwal ke kor fual tak a ha a phekhok thol tak bunakal ri khup khup chi zinga mi ni nge karing enge ming kha phekhok lian pui arong sang chi kha ti in Raymond a chuan miron ena a ming ka hrelo ma se tunlai an ur deuh ang chi rit lalul kha nilom ni kalau ti let ve a Raymond a bok chuan ni e ka hreta Timberland phekhok mole han ente man mo taka tlan chiat na lama helai hian a ke pen buai deuh nakani hi fit ni tling lo deuh chu tolani hi ti pa in Raymond chuan a din na chu sona ama vek chuan heta hian a bike chu din tirani hi e heu a bike nu chu vamak te hrep ve ti pa in bike dang ke nu ai dang lambik bike ra na chu en le vengvenga Raymond bula chuan ka vakal hnaya bike ra na nu chu kong pui metal lo leilai taka chuan chiang fe hian alo lang kala ka soi thiam dan ber chuan bike ke a chuan kilin nei na pong thlia thlia le chung kilin nei om thlia thlia te in kara chuan thil pong kilin nei ang tia chia chu mun ola om zel ani ti a hriat thea chu tiang hlir chuan bike ke chu om kual vek ani ti a hriat reng boka Raymond chu nui var vara lo in ring ro
kan phadon to chenia ati supa tu chunge kan phak don to chu kaluti baklura wala engpo ni se naktuk lo thleng sela engkim fia takini hremayang hotong o tipa in motor lampan chuan akala motor chhunga chuan alut ngala lung oi vak lo hian motor chhunga chuan kalut ve ngala tuna min hril maila enge poina katilut nuwa reimuna chuan naktuka mole engkim karuam man vekanga chumi nuwa khang thil kan hmule kan hriat zong te mang khan kan misual chu kan man to mayang chu tipa in kar chu tlan chhuat tir ngala reimuna te in kan thlen le lai chuan zandariat le chan ve alori chia to a reimuna nu le pa chun lo lamu lawa karin lo takin inspector ramte po alo ve reng to a kan mela mu rual chuan in lo ho theita mo alo ti wata reimuna chuan nia kan lo thleng chi e local ru room lama in komang u ati zom zata room lama chuan kan pathum chuan kan in zuilu ta a ramte chuan enge in na tho mek chuan to a ati ngal vara reimuna chuan muang ban chat hian atop kan thleng to in ka hria alo ti wata atop thleng ti chu enge omzia ramte chuan alo ti wata kan misual chu kan phato in ka hria reimuna chuan ati le a ichiang chi amo ramte nan tia fin fiana kan mamo ang zong chu kan nei to thil then khat kan kuta kol hri lo kan la nei ti mai lo chu reimuna chuan ati le a ama avek chuan naktuk zingdar soma police roi ni ron kal thengem ramte en chung chuan ati le a theyang ma se hriat kha enge mokal suala kan che fu lo ni chuan kan putelaka chuan katlana lo hle dona min ban ngal don ti in hriat kha ramte chuan a hlau thong ru hle ni ti hriat tak hian atia ani rengla taka kan misual fin kherek dan le ama tu te min tlan khal dan zong sheve vek tu ania reimuna chuan ni e kan che sual le ni chuan keile wala phei chu zel bangzu thial tur kan ni tong ma se kan che sual lawang ti ka hriani ma nin ring tok zet hian atia engti zen ring tok em nge ni phei zong ka hrabi khau lawa ka mu chen le ka hriat chen bak engma hriat belemo mu belemo nei bikin ka hra lawa ramte chuan a thani chu dar soma chuan kan lo in pe thlapang he tual tha na in phum thu dikhi kan hai chuak ani chuan nang le wala pon kan ho tu terin in lo anga amma a indin mun ai tha jok tin mun sanga inom thei nge yang ti pa in ading ngal hluaya reimuna chuan puramte kan chungarin nai nga nga wangin kan lome hei wal hi thla angai don thowa kalu thlang cheu ti paina ding ve ngala pon lama chuan kanin zui chuak ta hloma ni zung eng set sotin kamitaron chuna wang chuan ka har lola ni zan lama kamutlem ema wangin kamik chu thial urin ka hria zing lama kamu hil thale chuni in voin lama kan thil ti turin karil ru kam lu ta wangin kamu hil theilo khania sana ka han en vata dariat le chan ve alori dor to a choi siam thom ri rak ka hria ta wang chuan ka khuma tang chuan ka tho ngal vata zingdar kole chan verik meu chuan kain siam pe at to a reimunan miron som phei don awangin kan ina chuan man mo ril ru taksi le man angreng takloi si hian ka thua thom omhleka chuan ka beng ka chi hra zel to a chutianga engemaw chen ka thut nu chuan reimuna churon thleng phei ve a bike CBR dumpo nidang ang bokin aron hrutle hlara kan ina chuan reipo omloin kan chuak zui ngala kan tumram lampan chuan kan in khal chuak ta a Raymond hena chuan inspector ramte te hi kati zawa Raymond chuan tuna chuan hmunan om to ang alo tile maya in bezui zel lo chuan kan tum lamram pan chuan kan tlan zela kong pui sir ding lama motor loading hnunga chuan Raymond chuan bike chu ti ding chata police motor loading atang chuan inspector ramte churon chuk ve mek boka ta khuan ti pain Raymond chuan in hnuailam chu koka midang hi ramte chuan alo ti ve vata Raymond chuan
poi ti lo chuan nang le wala le keikal hri la tok mai in ka hria alo ti ve boka wang chuan police dang motor om te chuan min zui loin motora chuan min lo nga ka keini pathum chu in hnoi pan na stepa chuan kan chuk thla a Raymond a chuan kong khar chu ki khau khawa mi pa opa ngai tak hian lo lu ro aron tia in chunga chuan kan lut ta a police uniform hanen kan ni deuh rup boka in chunga lo om te chuan mi lo en thapa Raymond a chuan pe hel kual mi lo hian masanga tiro an tingal tonga masanga nu chuan ome enge ni ta alo ti ha a Raymond a bok chuan komlok kan du'a nang ni po lom ve ula thang ati ngala masanga nu chuan mama hei in leng in enia ti in room lam hoi chuan han awa reilo te nuwa chuan masang ngei mai chu phak chel chol hian ron chuak phea a tho na la reilo hle ni ti a mel atang chuan a hriat thea police uniform ha le keile Raymond a mel minan mu chu ading deuh dat hian alanga ma se okanem lo fe hian enge ni le ta ati bung muta Raymond a chuan kim tei tha wangin kan man don che ati tlang ngal mi a masanga pa chuan enga masanga hian mo tul that tu chu in puan to kha alo ti ve vata Raymond a chuan kapu longoi ri ula masanga nen hian kan han in bianga in hrethiam vek mayang in ring tok set hian atia masanga chuan nula that tu in puang turati tu kani wangin min ring hlelamo mel dang lam mi lo hian atia ni chia lo ma se ni danga exar langai mi silo khami zinga exar la turai vakal khera ni danga ilangai lo ti po inule pate ponan hria keipon ka hria achan chu kha tual thana thena tanga kar khat chung khan exar la mu tumin in kota kom zia ma se voi khat ma exari la lowa atlang pui thuin dar ri rik mai ni thongai mek lo tuna po khani thona la rei lo hle nei ti a hriat bok Raymond a chuan changfal hian atia masanga chu nui lui hok hoka chu wang ringot chuan tual that tua min puang mo ngai nep mel fe hian atia Raymond a chuan damdup hian ni mai lowe ma sei phone pakhat zok khatuna hian ka khol don ani mei chianga mi ron biak na kha chumi ma chuan kha mei chele ma chang ngei khai ni ti hriat theina tur thil dang po alom cheu tual tha na thlen na mun kan en non don ti ka hril che khaila hriang chumo kanin biak na nun ber tuma mi kha inu thup turin kha mun khai ron pan le ngei don ti ka hriat awang alom kha thu kha ka soi chuan karin angei ni zana iron kal tarenga Raymond an ti lai chuan masanga chuan ni zana khoi ama ka kal hleinem chopo eloin ka mudai alom alo ti bung maka masanga nu po chuan ni e chopo elowa aruma charchar alom alo ti ve boka Raymond chu kamela ma se Raymond mela chuan danglam na reng renga omlo ani le he bandana hi ta ngei ni tro khamini khan millennium center khan he tiang chia bandana akhian kan mu che sin chu mai ba ka I bek danglam bik takte po kha atia Raymond abok chuan phone mangin min buma ma se kan chat dar hria di tum lutuk na lama ilan lo na tur muna iron langa khanula nangman min ko mu ngei khan adora khan khamini khan kal ngei ni ti asoi boka local role irum lama iwakalang umiang Raymond chuan ti zom zata masang mela chuan zam tran hle ni ti a hriat reng mai kong chitin renga atlan khalin om zel sia phur lo zat hian room lampan chuan ma hruaya hrete ma sela police inspector kan hruaitel mio wangin kan duanga omlo ani chuan rin hlela don tho tho ti hrevek sia Raymond chuan phekhok da na mi Timberland phekhok rong sang buang thak mai chu pan ngal chata he phekhok ni zanai ron bun khani mo metal char laya itol thulek lek nge ni kha he noi po adum phei rai hi man mo takai tlan chiata wang khan itol thulek leka chuan alkat radum I phekhoka khan kai ta a ati ngal chata masanga chu phung tho mu an soi ang mai na ang huaw ringota chuan
I phone mi chelem I chan na kha ka khol kher don ngai ron phor don reimuna chuan ti chang faka ma sang chu meng phok hru reng rengota reimuna chuan a phone chu la chuaka reilo ta nuwa chuan phone vibrate ri dor dor chu khum lu lama chuan ron ri chuaka reimuna chuan lukham chu han la sona mana ka mu to nu carbon phone ang chi ngei kha ri dar dar chung chuan reimuna chuan ron phor chuaka chuan isul nu zong zong thupe mo in ti lai khan I bike ke thet dang lam bik te kha kan mu mai bik mi lawania chuan I kut velam khai mang thiam zo ka ni ti po kan shebok achan chu kim te khanak veilama I via wangin chuan isul thup na turai chet dan zong zong chu tu na han soi te le reimuna chuan ati chang tak khaka masanga chu thukun lupa har sati mel fe hian athoham hama a mai chu sentual tual hian hriata athori hula ni e kathani kha okiloi ru thian ron ti chuak ta nge a inspector ramte chuan a phone a phor me ka ni ti ka mu theya masanga bok chuan kimte kha ka bial no hlui ania ka mangai em bok ma se midang du zok ane wangin kanin thena karil ru po anakhop mai rui hlo po ka khoi pha renga ti chuan kanin thena tanga kumchan ve nuwa khamizan khan ngai zel noi bypass rota khan kanin mulea arui ema wangin kalpo akal hlei theilo nge a kalo rui ve bok nen kanin thena wang karil runa chu lo tho thar le a engma po shemu mal lawa kongaron kal pai nok nok lai chu ka ko pheita a midang ombe te mu phak lo na mun ka thlen pui nu chuan ka thin rim na chu so sang tial tiala kong thang him zinga chuan ka ko luta athom no chu hlim sakin ka fop ngal por bora phubalak na tan ka tiani berzok mai kimtei chuan du lo hlema se arui ema wangin mindang ne chuang lawa ma se min pong sualania min puiru ti na auta a voi ni vel chu au mana aka chu ka hup saka music rithum dup dup awang chuan tuma nan ron hre phalo ani ang tuma nan ron ngai saklem lawa kimtei chu zoi ta dera ka khoi ang chuan a oma ma se min bum na ta na lo ti lek chu ni in mi pat mei chet na mang tura kain siam rem lai tak chuan khoi lai mi nge lo ken man ti po ka shelo chemte hian mi ron vita karin dan chuan a beka khana lo da ani ka ring ringota ma se arui ema wang chuan ka jacket hak sira thir phek label intar laya tak chuan a ron vita chuta zet chuan ka thin rim na chu alpup pup ani bermai chemte chu ka chu saka ka vit ngal mi a akeleng ora wang chuan athia niang ti karing ngala hlau thon nei miron tuam ngala khur zoi zoi chungin ka hoi kual vak vak ringota kong thanglama parcel mi pai intel chu ka muta a enge ka ti berdon po shelowin parcel chu kala a kimte ruang chu ka tuam taringota hlau thona wanga khur zoi zoi chung chuan ruang chu kalsan ka han tum uk na a karil ru chu ka thlak thuta ruang chu parcel chop chuan ka punnola hoi kual zok zok chungin ka kalpui taringota ka hlau thona wang chuan ka ke ta chu sai hlok loka ka tlu zui le ngala parcel chu ta dar nuaya kimte chu ka pom loka kong thang nim buk zinga chuan ka the thatopa parcel ta chu kong chaklama chuan ka pai dara ka tlan let le ngala tu ma min mu main bike ka starta ka tlan ho ta ngala in ka thlen chuan ka chung ten lo mu vek to a kein silfaya kein thak ngal veka ka jacket phei chu ka pai dai nge a ril ruha takin ruma chuan ka thukun tlok tloka ka ril ruha lu ta wang chuan tum po nei loin pona chuan ka chuak ringota bike chunga chuan thu in ka thil ti tak chu ka ngai tua lungai takin kain dom kun tlok tloka chuti lai chuan ka mel hriat pakhat tual that tu anga kalantir pa kha rui zet hian ron kal phea karil ruwa ngai tu na thara ron om thuta ka zona ron thlen chuan ka audinga asenchi in tur ka nei thu ka shila min lo ngak turin ka ti hnuwa in lama chuan ka chuksana reilo te zu le no le zolai di chan ve kala nei nen chuan ka chuak ta a kaip te chuan correct skak boka ti chuan zu chu ka in puita a azu in tur chu ka thlit saka tuya pol ni om takin zol ID chu ka pol sak char chara
noli vela in nu chuan ameng hlei thei to lawani ti ka hria correct su phorin zu nen chuan ka chaw pola no ni chu ka in lui tir le hrama ka tum ang ngei na thok na khop mai engma sheloina thal dera baika chuan har satakin ka hlang chowa kimte ruang omna lama chuan ka phur pheya ruang bula chuan ka da ta a abak zong chin hriat vek to kha khatianga damdoi le zu le zol id ti pol khan athok na phian ani ang atu ka khan achunga ka thil ti kha engma a hre chuak theilo ani kha ti chuan ka filim tai mo ka ti lain hei tu na amiron phata ni hi ati chuai raya police constable pali ron lut te chu ramte chuan a signal zawa masanga chun handcuff ngala abak chuna kinaila soile donia ramte chuan atia masanga chu police te chuan an kai chuak ta a voi tam tak min bum kuala ama chui tu te ngei min be le thiama wanga kan chet boi pha na le athil ti sual thup na ta na midang mang tu chu man anita ole khati zong kha nu chuina hau tak ti thon thu bik chulo ni le ta a reimana nu chuina thon thu hi ngai thak tur pani khat vel chulo ma kan la chiar chun zom lenga ti chuan tuna tangin ni khata thon thu pani vel upload chho zeu zeu kan tum ve thin to don ani tuna hian thon thu dang ron upload le ngal tumani e